India rama hmun mawi leh danglam tak tak te chuan a lungngaihna leh rilru hahna te chu a rei lo te atan tal a theihnghilh tir beiseiin India ramah chuan a laizawn nu nen hahdamna zawngin an lo zin a. Mahse a haw leh dan erawh a dang ta. A lungngaihna ata chu chhuah zalenin a awm ta nge? Thlaphang leh mawng ang reng rengin a hringnun chu a vui liam ta zawk. Thlirtute chibai leh vek ule. Tun tumah chuan hmeichhe khawngaihthlak tak Ligas Kromane, India rama a tual thih dan chanchin khawngaihthlak awm tak chu kan en ho dawn a ni. Ligas Kromane hi kum 1985 khan Latvia ramah a lo piangin unau mipa pakhat leh hmeichhia pakhat a nei a. Tlema a lo seilen deuh hnuin Ireland ramah khawsak nawm zawk beiseiin an chhungkua chuan an pem a. Hmeichhe naupang ngawi chawi leh tualim lo tak ni chungin rilru lama harsatna hrang hrang nen a lo seilian chho ve zel a. Depression te neiin chu chuan a ti buai thin hle a ni. Nula puitling a lo ni ve tak hnu chuan tlangvala naupang tak Irish mi Andrew Jordan nen intawngin a nun chuan awmzia nei ve ta deuhin a hria a. Depression a neih te chuan a kiansan huai mai niin a hre hial bawk. Amah pawh a hlim ve hle a. Tichuan an inhriat atanga kum ngana ah chuan an innei ta a ni. Nupa hlim tak niin a hunte a lo her liam ve zel a. Kum 2018 a lo inher chhuah chuan vanduai thlak takin Liga chu a natna ngai. Mild depression chuan a rawn tibuai leh ta tlat mai a. A nun chu a nguiin a hlim hmel hmuh tur reng reng a awm leh ta meuh lo. Lungngai leh beidawng takin a hun a hmang leh tan ta a. Chutianga a awm leh ta chu a unaunu Ilza chuan Khawimaw laiah zin chhuak ve se, boruak danglam deuh te han hip ve se la a thain a rinpui ta a ni. Ligas Kromene unaunu Ilza hi hmeichhe harh vang leh lu zo veh vawh tak niin ram danga han zin chhuah vel hi nuam a ti hle thin a. India ramah pawh vawi engemaw zat lo zin tawhin Kerala state-a backwater an tih phei chu nuam a ti hle a. Tun tumah pawh hian India rama zin leh tura a inruahman vel lai mek a ni nghe nghe. Hetianga Liga natna a lo chhuah leh takah phei chuan amah chu zui ve a, boruak dang leh hmun nuam leh mawi tak tak, hahdam thlak tak tak te chu tawng ve turin a sawm ta a ni. A tirah chuan Liga hian a ngaihven lovin chakna pawh a nei hran lova. Mahse India rama Ayurvedic damdawi hmang te enkawl theih a nih zia leh a ngainat zawng tur hrang hrang hmanga a tlem a thlem takah chuan Liga pawh chuan rem ti ve ta in hemi kum vek kum 2018 February thla tawpah chuan India ramah chuan an unauin an lo zin ta a ni. India ram a lo thlen hian Kerala state a Komalam khua an tih chu panin chutah chuan Liga chuan therapy hrang hrang te hlain inenkawlna an kalpui nghal a. A unaunu Ilza nen chuan yoga class te kal dunin hun an hmang bawk thin a. Ayurvedic treatment a lak chhung hi kar ruk tura ruahman a ni nghe nghe. Chutianga kar hnih chhung treatment la a, yoga class te an kal zak zak hnu chuan March ni 14 ni chu a rawn inher chhuak ta a. Hemi zing hian Liga chuan a luna leh nawmsam lohna neuh neuh dangte avang chuan a unaunu Ilza chu a zui ve peih ta lova. Ina lo awm a, lo inenkawl tha tura inchaihin Ilza chuan yoga class kal tur chuan Liga chu a chhuahsan ta a ni. Darkar thum hnu vela Ilza a lo kir leh chuan a unaunu Liga chu room-ah chuan a lo awm ta hauh lo mai a. Amah a awm tura a chhuahsan mai pawh kha a ruk tak chuan a ngaihtuah ruk em em laia chutianga Liga room-a a lo awm lo leh zel chuan engti zawng emaw takin hlauhthawnna a neih tir nghal a. Rang takin hotel reception lamah chuan kalin tilawmzia a sawi pah chuan a unaunu chin an hriat leh hriat loh te chu a zawt zung zung bawk. CCTV record atanga a lan dan chuan Liga chuan chawhma dar 11 leh a chanve chuan hotel a chhuahsan tih an hre thei a. Kovalam Beach-a kal a tum thu receptionist pakhat hnenah a lo hrilh tih an hre ta bawk. Hmanhmawh takin Elza chu a unaunu zawng tur chuan Kovalam Beach lamah chuan a tlan liam ve ta nghal a. Chu tuifinriat kam mawi leh nuam tak maiah chuan a unaunu chu a va zawng hmu angem le? Tlaini tlak dawn thleng pawh chuan Liga hmel reng reng chu hmuh tur a awm lo. A thlalak a ken te chu Ilza chuan mi hrang hrang chu entirin an lo hmuh leh hmuh loh chu a zawt zel a. Mahse Liga awmna chin hria reng reng an awm lo. Khua a lo thim ta. Mangang takin Ilza chu police station ah chuan tlan lutin an tanpuina chu a va ngen ta chawp mai a. Mahse police duty te chuan European hmeichhe ho tih thin dan a nih thu leh India ramah an lo zin a, reilo teah thian an siam a, hmun dang dang tlawhin an kal kual thin. Lo nghak rawh, a lo kir ve leh mai ang tiin ngaihsam zetin an lo chhang mai a, Ilza ngaihdan erawh ni lovin a thinrim hle. Kan hre theuhin a rinawm a, mibo an awm reng rengin an bo atanga darkar 24 ral hma ngei hian zan chhuah an awlsam ber thin bakah dam taka hmuh lehna chance a sang ber thin a ni a. Hun a lo kal liam fe tawh hnuah chuan dam taka hmuh leh a harsa tawh thin a ni. Ilzaiin a laizawn nu bo a report lai hian darkar tlem te bak a la liam lo va. Mahse police lam hian an lo ngaihtu tak sak miau si lo va, hei hian rah duhawm lo tak a chhuah mai angem le? Hun a liam a, nitin mai chuan Ilza chu ka va lam tuipui kamah chuan a unaunu zawngin a kal thin a. Mahse tumah chuan Liga hmel reng reng an hmuh loh thuin an lo chhang zel mai bawk si. Chutih laiin police ho lah chuan Boson lam reng reng an uk sak lo niin a lang a. Liga mangang chuan Latvia rama an thian tha tak Alexa leh a unaunu Liga pasal Andrew te chu be pawpin India rama lo kal ve mai turin a ngen ta ngawt mai a ni. Alexa leh Andrew te chuan Liga bo thu an hriat veleh rang takin India ramah chuan rawn thlawk lut ve nghalin an pathum chuan Liga zan hna chu rim takin an thawk chhunzawm ta a. Chanchinbu leh media hrang hrang te hnenah chuan ngenna thlenin anni chuan theihtawp an chhuahpui zarah loh thei lovin police te pawh chu che chhuak lo thei lovin an siam a. Mahse an hmalakna erawh a bei tham hle. An rindan leh ngeidan sei chhuah mai chauh chu an hmalakna awm chhun chu a la ni cheu. Police te chu inhnahna tlak niin Eliza chuan a ngai ta lova, kawng dang a dap ta a. Twitter, tuna action tih takah hian a laizawnu chanchin chu post in tanpuina a ngen ta tawp mai a ni. A thu post chu a lo hmuh ngei theih nan hetih laia India ram Foreign Minister Sushma Swaraj chu a tag bawk. Darkar rei lo te hnu chuan a beisei ang ngei chuan Foreign Minister beng chu a thleng ta ngei a, a hmalakna pawh tan a ni nghal. Police ten tuipui a tla a nih an rin thu an lo sawi tawh chu bawh zuiin Indian Air Force leh Indian Navy te chuan an helicopter leh lawng hmang chuan tuipui kam hnaih tuipui te chu hrutin tuilut thiam ten tuipui mawng lam an dap bawk. Mahse chutianga ni hnih chhung nileng thak thaka an zawn hnu pawhin Liga ruang chu hmuh tur a awm chhung lo. Ka tual mite pawhin an theih ang angin Ilza te chu tanpuiin Liga zawn hna chu tunah chuan a lian ta hle mai le. Ka valam area ah chuan Liga thlalak te chu lian tak taka tar chhuah niin Liza chuan Liga awmna hrilh thei hnenah cheng nuai khat pek a tiam ta bawk. Mahse chuti chung pawh chuan thawmri va reng reng hriat tur a la awm chuang lo. Ilza meuh pawh a bang bovin hmalak leh dan tur chu a van ta hle mai. A laizawn nu chu ka valam tuipui kamah chuan a awm lo tih a chiang tawh a. Khawchhungah hmuh a ni hek lo. A mangang chuan tuipui kamah a dingin ni tla tur chu a thlir tlawk tlawk a. Chutih lai chuan sangha mantuten an lawng chu thlir kar pakhat lam pawn chuan an kaltir ve mek bawk. Chutah le, Ilza chu harh chhuak hawk ang mai hian thil hriat chhuah a nei ta. Chulai thlir karah chuan a laizawn nu chu a lo awm mial angem? Enfiah ngei tul tihna a nei lian ta hle mai. Alexa leh Andrew te nen chuan hmanhmawh takin police station lam pan chuan an kal leh ta a. Vawikhat chauh tal chulai thlir kar chu enfiah turin puihna an va dil a ni. Mahse a ngai teh bawk. Police te chuan chulai thlir kar hlawhawmzia leh mi nawlpui phei chuan an tlawh ngai loh thu te lo hrilhin. Liga pawh chu a kal an rin loh thuin an lo chhang leh mai a. Helai hmunah hian thingrat chi khat tui hnai tak mai, mahse mihring te tana thihna thlen thei hlauhawm tak si a awm a. Chuvang chuan Liga pawh hi helai hmunah hian a lo kal a nih pawhin tunah chuan a dam tawh chuang lovang tiin an lo hnial tlat a ni. Police ten thingrah chungchang an sawi hi a dik chiah a, he thing hi ping pong tree tiin anmahni chuan an sawi mai a. Tun hma deuh khan a hlawhawmzia hre lo a, lo ei an awm thin a. Kum sangha zakua sawmriat pakua leh sangha zakua sawmkua pakua inkar khan mi zanga chuang laiin an thih phah nghe nghe a ni. Tichuan April ni 20, 2018 a lo ni a, Liga bo atangin ni 36 lai a liam ta a. Zingkha chu Police Station ah chuan sangha mantu mi pahnih te chu hmanhmawh takin an lo tlan lut a. Sangha man tura an chhuahna ah thliar kara an chawlh laiin mi ruang an hmuh thu chu an rawn sawi ta mai a. Chu ruang chu ratling zawnga lo inkhaiin lu a nei lova, sawisak hlum ngei a nih an rin thu chu an rawn sawi tel bawk. Chu veleh Police te chuan chulai hmun chu pan nghalin an thil hmuh chuan a bar kheih ve tak zet mai. Ruang lu nei tawh lo, a letling zawnga lo inkhai chu tute tan mah hmuhnawm a ni mawlh lo a ni. An thei ang anga a hmun hma vel chu en chiangin ruang bulah chuan sikret leh lighter te a lo let nual bawk. Liga ruang ni theia a lan tak vang chuan rang takin Ilza te chu koh an ni ta a. Chutah le Andrew chuan a nupui chu a lo hre chiang ngang mai a, a nupui ngei a nih thu chu a chian ta a ni. Ilza pawh chuan a laizawn nu chu a hai bik lo va, chutianga rawng taka thah a ni ta mai chu a hrethiam lo takzet a ni. Darkar khat chhung lek chuan chu thil thleng chuan chulai kawva lam chhe vel chu a al hneh nghal kher mai. Police te erawh chu an la bang bo viau zel. Khawi atangin nge information an lak anga engtianga hma lak tur nge tih pawh an la hre mai thei lo. Mahse vahneih thlak takin information tangkai tak an dawng ta. Sangha mantute ve bawk midang mi pahnihte chuan an thuhriat te Police hnenah chuan an rawn hriat tir ta hlauh mai. An vaiin mi pariat atanga sawm inkar an ni a. Chungmete chu chulai thlir karah chuan an hmuh fo thin thu leh an tawngkam an hriat ruk thin atang te chuan he thihna nen hian inzawmna an neih ngei an rin thu Police te hnenah hian an rawn hrilh a ni. Police te chuan an thuhriat te chu rang takin an bawh zui ve nghal a. Thuhretu tena an hmel awm dan an sawi te chu lemziak thiam te ziah chhawn tirin chung lemziak te chu an keng kual a. Khawtual mite hnenah chuan an hriat zawng mi an nih leh nih loh an zawt kual zel bawk. Vanneihthlak takin chung mite zinga pahnih chu tute nge an nih hriat chhuah a ni ta hlauh mai. Pakhat zawk chu Udayan Kumar niin kum 28 a upa a ni a. Pakhat zawk erawh chu kum 32 mi Umesh tia an koh thin chu a ni. Heti lai hian Liga taksa pawh postmortem niin autopsy report-a a lan dan chuan oxygen tlak chham vanga thi tih a ni a, chu chuan rehlum ngei a ni ang tih a rintir theih awm e. Chu bakah a taksa ah hliam lian leh thuk tak tak hmun riat laiah a awm bakah tina hamna emaw sihna hnu hma pilh hmuh tur a awm teuh bawk a ni. Udayan leh Umesh te chu rinhlelh thuah police te chuan manin zawhna te zawtin an dawp tan ta a. A tirah chuan an tang na hle. Amaherawh chu police te hian evidence an neih that ve thawkhat tawh avangin rei tak erawh an tang thei ta bik lo. A tawpah chuan engmah zep nei lovin Ligas Cromene an thah dan chu an puang fai ta leng a ni. March 14 2018 a ni a, European hmeichhia hmeltha leh duhawm tak mai tuifinriat kama lungngaih hmel taka mahni chauh a lo thu an hmuh chuan he mite pahnih hian target remchang tak tur niin an hre nghal a. An tum hmasak ber chu mipat hmeichhiatna hmanpui a ni a. A duh lo a nih chuan pawngsul mai pawh an hnial lo. Tichuan tum nei sa ran chuan a bulah chuan a va kal hnaiin thian tha tak ang chuan lem an va chang ta a. An inbe tlangnel thawkhatin anmahni chu a ring tan ta maw tihah chuan an uit kente chu zuk tirin lung lam chu an pan ho a, thliar kar lam pan chuan an tawlh phei ta a ni. Thliar kar an va thlen chuan Umesh leh Udayan te thurualpui. Midang panga paruk vel chuan an lo nghak reng tawh a lo ni. Chutah le, an tumsa ang chiah chuan an che ta. Khawngaihna leh leinatna tel hauh lovin hmeichhe awm nem chhantu nei hauh lo chu an duang tawka nawmchen nana hmangin an nghaisa ta a ni. Udayan leh Umesh te man an nih thu khaw mipuiten an hriat chuan hmeichhe dang 13 lai chuan Police Station-ah lo kal chilin an lakah thubuai an rawn theh lut ve bawk. Heng hmeichhia tleirawl te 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 hi chhungkaw khawchak harsa tak tak atanga lo chawr chhuak te niin helai thliar karah hian thingtuah fawmin an kal thin a. Chu chu Udayan leh Umesh te hian lo vo betin an lo pawng sual ta thin a. An sawi chhuah chuan thah ah an lo vo thin avangin engmah an lo sawi chhuak ngam lo a lo ni. Chutiang thil thleng te hriat belh a lo ni leh takah chuan thubuai dang 13 awrh belh tirin an chung thu chu court ah chuan ngaihtuah a ni ta a. December ni ruk 2022 ah chuan court chuan a thuthlukna siam chu puang chhuakin damchhung lungin tang tura tih a ni ta a ni. Amaherawh chu Umesh leh Udayan te hian an thurualpui midang te hi tute nge an nih an puang chhuak duh miah lo mai a, tun thleng hian tute nge an nih hriat chhuah an la ni ta lo a ni. Depression natna avanga rilru mang ang leh beidawng taka hun hmang thin chuan hahdam ve deuh theih beiseiin India ram a rawn pan a. A beiseina rama mi chengte ngei chuan a zawmna zawng zawng lip se sakin rawng takin a nunna an lo laksak ta si. Hmeichhe khawngaihthlak Digas Kromane.